Với nãy chuan Asura movie cái nên hậu lệ nga episode masa khan lu hawan liu chia be le thu le an ne lo hle thu kan thlir khau towa ma se lu hawa chuan beidon mai tum lo ani tai mataka inzir bel lein liu chi chu be lo tum le towa lu hawa chuan thinrim na chu ko chuak thiam to in 5 cents of the god of war chu amang thiam tran to ni liu chi chuan a ron be phea ma se ram takin lu hawa chuan alo bum man zela ma se khoilet ve tum chuan liu chi chuan a puma lo nek khala lu hawa ke a chuan chelin na takin le a hlapa aga plum le ta ni jingyeru ba khana ron har chuak le a sera nei bilapiang in anator po ale ta punzela wangin tor harati to hle ni chu chu avoi som thina alo ni der towa amaya tak chuan sera ron in siam bok lu hawa chuan a tur chuak thailo trep towa ma se jingya khan ron puin ana chu ati zia sak dewa tui takin amu hil theita ni jingya chuan an no pangman hnung berin serso mana inuwa atlan bo thua ron soibok sin ron in thakin siwa khan an ramlal pochia hmualo tuma ma se karte chuan lo phal loin an lo tlo le tani ma se hnuloka pochia chu ron chuaka achan chu siwa chuan iron tribe mi dam chuak ani thua soiwang ani lal chuan an tribe chunga chuan engthil chiang e thlenga zota siwa chuan mi pakhat a local thule an kho chu aron beivak thua soya chupa chuan ngowa nei thule abana cheina in khun thua soipok chu thulalin a hret chuan a thon mel hlea siwa chuan soi chun zomin a thian pa nin an ho chuan an kho chu alo chet vek to thua soya chupa chuan apa po tha sak thule a thian thaber lu hawa aman thua soya an lal pochia chu a thian pa chan chu sakram turin ange nani ma se pochia chuan chanchina ron hret tira wangin ati thathle thua soya siwa chu a bezui ngalani lu hawa ron lang le in lioji kha lo be le towa tun tum chu beidon mai tum to lawani ma se lioji chuan amita ti nat sak theya ma se lu hawa chuan a god of war beng chaktak chu manga a beina chu lo bum man thawani a bulvela thi tho dana tang chuan lioji beina chu lo bum zel theya ma se bum ringot chuan omzian nei lowa hunram changa nei vele a khoilet ve ngai ani ma se van du thlak takin lioji chuan alo man fu thei pha a ngong chu met tliak ta ni lu hawa chu ron har chuak le a lioji a be piangin thi dan ra phlak tak takin thi thin ma se beidon mai ala tum chuang lo lu hawa 5 cents of the god of war chu anin be piangin a chaktel tela a thi zin toema wangin ataksa chuan se ratam to hle ni lu hawa chu ron thau chuak le in jingya kha zong kuala long cheto pakhata jingya chu va muin chumuna chuan avoi khat kalna nia 99 course of asura te thana lo ni lu hawa chuan chung thlan zong mania en kol chu thil hau tak anirin thua soya jingya po chuan malain ti thin hle ni masia ti turati zo hnu chuan chung 99 course te chu azui ve tur thua soya lu hawa chuan enge ti tur chu lo khathiam lo hle ni jingya chuan lu hawa chu anno pangman masak berani lo thua soya amo phurna chu asura te khoi tu tur lal chak tak zon chu ani thua soya ni chumi chu lu hawa chu ani an be se wanga man ani thua soya soi chun jam zelin lu hawa taksa chuan sera tam toema wangin tun tuma lioji an helo le chuan a thi tak to tur thua soya ni ain pe to em lu hawa chu zota lu hawa po chu ain ring tok to hle ni lioji omna lam chu vapanin awa chau le a lioji po chuan tun tum chu ti hnual to lo turin a lo ti ani anin beitran ngala voi tam tak lioji chuan khoi fu ma se lu hawa chu ama ang kha lo ni to big lowa na tia nekin nuamati hle thu ron soya a fighting spirit chu aron kang chuak zui bok lu hawa omdana mu chuan lioji a be seina po chu sang hleya insual nuam ti thei chu asura diktak anni thu soya ni anin beitran le ngala
lu hawa chu thinrim zualin ai na sa in a fighting spirit chu aron kan bel leya lio chi chu na takina nek the ani chumin hu chu na ro ati pel sak zong zong chu olsam takina siam ram le ngal veka tuntum chu thilom dan danglamin lu hawa chu a hliam nei lo zo ka tang to ni lio chi chu an lu hawa nai khan a che chu muan vek thua soya a 5 cents of the god of war wangani thu lu hawa chu an lo soin a 5 cents chu a chak ema wangin a be puite po chet muan tir the ani lu hawa chak zian hriat to wang le a 5 cents chu an danglam big na nei tian hriat to wangin lio chi chu an chingya hne na chuan naupang chu a hlotlin thua soya a be tak chu rei tak chung alo zon to thua soi bok chu tiang ani chuan zo fel lo lo puya lu hawa chuan alo soma ma se voi le khata jingye te una watang chuan eng mak taka ron chuaka ngun na ma an ron changta ni lu hawa chuan vapan na in chungun nam te chuan 99 goes of asura te an he to te entira ngun nam pan hi chu la kang ta ni chuminu chuan a jin kong zo chun zom turin long che tang chuan a chuak ta ni sin ron in thakin asura lal po che khan ram hnoi pakhata a move thar man alo zir meka asipai pakhat hi lo kalin a thiam toima wang chuan po che choron lom puani mi pakhat hian kongka lo kika chupa chu siwa kha lo ni in alo la thilowa kuta do kualani chupa chuan anin toima wangin alo nam tluwa siwa chu lunga in rolban lo mai mai ani towa akut lelama chum to ba ka ki king khat chaw anei to ni ma se thlan tur dang anei lo wangin kutcha do kwal leya ani lo chuan rel tramin a thimai don ani mai che pakhat hian ei tur bang alo nei hlawa ma se siwa chu anin toema wangin pe thamai lo in leya pai saka engma ron dil to lo turin atiani siwa chu lom hleya ni tam tak thila ei to lo wangin man mo takin chang pakhat chu wa eya adang chu da thata ni chutia tei vel chu mi pathum lu hawa ti du da thin tu ta khan lo muin siwa chuan deu sowa lalfa pa in lave tak thin khan tuna chuan bol ho po atluk to lo thu an soya vapal tluin aluan ra saka michak lo le lak tak lo tak ani thu sei turin an tiani thlan tur dang anei lo wangin an soyang chuan atia tuna chuan kaltir to turin siwa chuan ang en zui bok masemi pakhat chuan akal du chuan akapkara aron valu phatangai thua soya siwa chuan hretak chungin muangchanga valu atumani masya chuti lai chuan chupa chu mi pakhat hian aron tlo thuta lu hawa khalo ni in midang ho po chu aron beizui ngal bok siwa na thrian pa dama mule chu makati hleya anua demon sword pahnia lo pai to baka alo chak to hle ni ti du da thin tu te po chu thong hleya lu hawa chuan mi chak lo te be thin tu chu asura ni tla kan ni lo thu sein pakhat chuan aron be phei leya mase an vayan be ron po chuan lu hawa chuan ol sam takin alo hne vek the ani an hne lo ema wang le anin hliam nual to wangin misual pathum chuan tlan chezui bok lu hawa chuan a thian pa chu avakai thovata an pani chuan thu dunin thilan soi duna siwa chuan thil tam takan thak danglam to thu sein chumuna anin fiam thin lai te chungai hle thin thua soya lu hawa chuan kha thilga phlak tak thlem nu khan engtin nge omzel siwa chu zo tani siwa chuan khami nu khan puina dil turin an ram lalapan thua soya lu hawa chu chanchu kham turin awange nani masen lal chuan puya hnekin siwa chu be thuta siwa chu lo zuang son man khram ma se akele lam chu achan pha ta thawani an lal ngai dan chuan asurami rolban lo to te chu an nok sak mai maya chu wangin siwa chu tha tumani mase siwa chuan anun na zuwa turle zawm taka thi theinan anun na chu zuwa sakri turin angena adil na chu an lal chuan lo pom sakin anun na chu zuwa ta ni mase asura te chuan rolban lo te chu an mu sit ema wangin
siwa chuan khreuma ti thei hle a ama lu hawa om dan kha a khe thiam pui ve che thua se ni siwa chuan ang thilin nge lu hawa chu thak dang lam ma zot ve le a lu hawa chuan a thil ton zong zong kha khil vekin voi tam taka thi nuwa lio ji chu an he thei kham thua se a ti chuan a lo let le ta ni a lo tlin na khe chuan siwa po chuan a lom pui ve hle a vanar sieng tak pakhat chu kokin apa anirin thua se a lu hawa chuan a bula ar sieng tak chu kok ve le in chu au nau nu anirin thua sei ve bok siwa chuan a thri chu khoin chu thri chu in beina a chakma sakber tuma a lo chu ani thua se a chu thri chu ama in fui tharnan re tak chung a lo mang to ni siwa chuan a thri chu lu hawa chu pe ka du thua se a ma se lu hawa chuan a thian pa zom na thri chu lo don sakbot dikin a khelo ani siwa chuan pek lui tuma ma se lu hawa chuan lo dang le in thidong tla ka ni hun tur chu a nga phot tur thua se a asura no pangten in ti seng na an nei huna nena an chang the ani chuan thri chu don sak chau tur thua se ni siwa chuan no pang be sei pol takani ve thin thua se a ma se tu na chuan atan be sei tu rom to lo thua sei bok ati lungai wangin lu hawa chuan thiam lo hle a siwa chu aven rang tur thua ba khilani ma se siwa chuan midang pui ngai ni chu adu lo thua lo se a ma se an huwa chuan a thinrim lo thu le an pahnih chuan thian an ni rang tur thua se a asura te chuan an boina soifel mai a in sualna hmanga chinfel an du zok thin chu thalo ti hle ni chuin ti sek na hote wang chuan anun na chu hlau thon ama da lo turin lu hawa chu khilbok lu hawa chuan ti dan tur kong dang a khria mi zota siwa chuan ar si thlir pa in adu dan ang nge ya a hun la nei tlem te chu a man tur thua se a re tak chungan in kom nu chuan chu hmuna chuan zan an riak ta ni ma se siwa chu ron tho chuak le a lu hawa mu hil chu bia in a lo let le wang chuan lom thua khila adu dana thila kal theinan atom nan voi khat a be le tur thua se a chu hmuna tang chuan kalsonin lu hawa chu mang tha ta ni asura te chuan an in ti siak na chu kumtin an nei thina no pang tam tak in bein pakha chaw dam chuak thina ni kho eng det tia lu hawa chu ron hara siwa lo bo dai chu kha thiam lo hle ni a chem pa ni chu pa in kho chunga valuta siwa chu zong kuala ni ma se mi pa ni in bia hi va khia chumi ta chuan mi pakhatin anin ti sek na nei thin chu ti top tura lalangena wangin lalin thiam lo alo chan tira thi tura chung thuan rel thua lo se ni asura te kal dan thlau dang lama tuma wang chuan mia takani thuan lo se a an thu sei chu lu hawa chuan makati in mitam tak pung khom ka ra chuan avakala athil va mu chuan a thong hle ni mi pakati hruin an lo khai ka nga amela chuan lungai na mu the ani mi puite chuan chu pa chu an chia lo lo in an khai hlum ma chutiang rol ban lo alo ladam verang thei chu thilmak takani thuan se ani lu hawa mi chu ron sena an mi khai hlum chu thian nei chun siwa kha lo ni lu hawa chuan an hun kal to zong zong te kha chuaka lalfa pa ni bik chung powa kal tha thei lo lu hawa thian anga en tlat thin lai te midang in an ti du da laya aron chan thin lai te kha kha chuaka lu hawa chuan amit tuya dang zo lo ani chuti lai chuan kho ron dur tanin midang ho chu an kalsona a thian pa rong chu la tha in thin lung nat nai na khatani a thian pa thi chu apom sak ta nge ya trap chungin siwa khan damba ka du lo thua se a chutiang thila chunga thleng chu apom thei lo ani lu hawa chu ama chawina lo thuwa thian anga en tu am chun siwa thina chu atwar hle ni inti siang na tela tuma wang chuan siwa thi chana chuan in mo puani ma se siwa tharau chu ron in larin a thiam lo ani lo thua ron soya an nun chu an du dana mang tu ran ni thule an tradition wang mai mai a thi tu ran ni lo thua soya adu dan ang takin hoi sen taka an kal dan thalo lai sei chuak chunga a thi thua soya ni
anua aunau nu tharau kha kon in lar vele in siwa khan apuina donna du lawa chu wangina thina khan athiam lo engma aum lo thu sain lungaya indom kunrang lo turina tia akong chu sialeng zel turina khilani jingya kha kon lang vele in lu hawa chuan midanga be seina nga chuan anti beidon mai tur thosoya lu hawa chu ma angkhani to lo thu sain tuna enge adu azotani lu hawa chuan tuna chuna thinrim hle thu le phubalak dunai na kha thosoya lio che tharau kha ron in lar vela in athinrim na chu khovel hre tir tur le anthil ti man chu mule tir turin na ron tia lu hawa chu ron ding chuakin athinrim na chu mi zongjong a hre tir tur thosoya adimon sort chu lakangin inti seng na anei na tur lam chu pantani avat hen chuan inti seng na tel tur no pang tam tak an lo gom towa en tu po an thanem hle ni lu hawa chu ti du da thin tu mi pathum khan an ron pan leya ron deu so la in ti seng na aron tel ve ngam chu makan ti zok thuan soya ol sam taka an he thei an la ring thawani a thian pa siwa athi ma lau chu awan nei zia thuan soya a chan chu in ti seng na chuan a tel ve ni chuan mu phau taka an siam tur thua se ni maselu hawa chu alo nui mai maya in be than hun chu anga hlel to hle ni an kho ho tu pa le fanu hu ji chuan ron chuaka a fanu hne na chuan tun tuma in ti sek tura local te chu kumma sami te a in an chakjok thua soya hu ji chuan a pa chu a got of war mit manga an chakjong an chin turin a tiani apa chuan a en kual vela lu hawa chuan hu ji mit chula in achak zong an ve chin turin a pa chu tia ma se pa chuan lu hawa chak zong chu amu ve thei mi lowa makati in enganga chak nge ani anga kha thiam lo hle ni hu ji po chuan makati hleya lu hawa chu midang lam tak ni na khria kumdanga inti sek zong zong te ai pon adang lam bi reu hian a khria ni kho tu pa chuan a ban pharin kumtin an ti thin dan angin thua sei leya tournament chu an tran trep to thu le chu tournament chu kumtin an nei thin thua soya kumtin thu soi ngai hliran ngai tha thin chu mi panhi chuan an lo ning to hle ni amit kawa ser nei jok chuan tuntum chuan ho tu pa mel chu adan reu thua soya a thian pa chuan a hoina lama zuk en chuan makati hleya lu hawa chu a thin rim lo in sum thei to lawin amita ron sen veka atak sa tang chuan aura chak tak ron chuakin alo mutu ta chuan makan lo ti hle ni lu hawa chuan thin rim takin angun nam chu la chuaka ama le chu a khok phei ngal vek ani chak takin midang ho chu be zui ngala a che chu ran ema wangin tuman enge ti an lo human lo ani ma se nu loka no bang dang taksa chu aron chumbung nuaya an vai chu na san vek man alo ni in beina tual zol chu thisenina khat ngal veka alowen tu te chuan makan ti in an thil mu chu an oi theilo ani lu hawa chu a demon sword hum chung chuan thinrim takin ala dinga siu he in ti seng na wang hian moi thi tia ron tong chuakin episode 2 chu top ta ni